Vawiin hi June 25 2021 zirtawp ni a ni a, Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum chu tualchhung leh khawvel chanchin thar kan awm puang chhuak dawn a ni. Inbeng tivartu a nih ngei kan beisei e. A hmasain tualchhung chanchin thar tlem lo puang hmasa ila. Zoram khawvel dengchhuak khawphial leh social media-a hmun chang nasa tak Sailutar Kohhrana rawngbawltu Pu James Lalramliana te chanchinin bul i han tan hmasa teh ang. Sailutar Lalpa Crusade a tawp ta rih. Nimin June 24, 2021 chhuna YouTube channel pakhatin a puan danin Pu James Lalramliana ruaia Sailutar Presbyterian Kohhranin Lalpa Crusade an neih chu tihtawp a ni ta tih chu thu dik a ni nge dik lo tiin an tualupa Hminghluna chu biak a ni a, a dik tih thu an rawn confirm ta a ni. Crusade hi titawp tawh turin hmun hrang hrang atangin nawrna a lo awm tawh thin a, chung zingah chuan an bial Darlawn Venghlun Pastor Bial Standing Committee ngenna awmsa chu Nizan hmasa khan an Kohhran Committee chuan ngaihtuahin tihtawp rih zai an rel ta a ni. He Lalpa Crusade hi January ni sawm atanga neih tawh kha a ni a. Tluang taka an neih chho zel laiin April thlalai hawl vel atang khan an Speaker chungah sawiselna kha a lo irchhuak ta thut mai a ni. Mahse Lalpa thu dawng lova tihtawp mai kha an tih thei bik si lo avangin Crusade chu sawiselna karah chhunzawm zel a ni a. Sorkar thuneitu lamin an biakin an kharsak hnuah pawh biakin hnunga hmun thianghlimah chuan tawngtai crusade chu thahnem ngai takin an la kalpui zel a, nizan hmasa khan official taka tihtawp a lo ni ta a ni. Committee thurel lai hian Pu James Lalramliana hi a tel lo nia hriat a ni a, report kan rawn danin June 23 2021 chhunah khan hmun thianghlima a tawngtai laiin Pu James Lalramliana chu Kross engin a lo chhun thlu a, chesawn hlei thei lova a bawksawp lai chu thlarau lama a nu leh amah viltu Pi Sawmi electric vengin a awmna pindanah a kaihkuah phei a, chutiang vela harh chiang lova a awm lai chuan a thlarau chu van lamah hruai chhovin a awm a, chuta Lalpa aw an hriatah chuan Lalpa Crusade hi a thawh leh theih nan phum bo rih a ngai a ni tih thu a han dawng niin report kan dawng. Heta James-a inlarna a thudawn hi Kohhran Committee-a rorelnaah hian sawi chhuah a ni lo va, he mihria upa pahnih ten a hnuah an sawi chhuak ta chauh a ni. Chunglam thuchhuak nen chuan a inkalh lo a ni tih kan thuhriatna chuan a sawi. Biakin atang mek tleirawl thalai mi 32 la awm te erawh chu An ei leh in leh an chenna a pangaiin a la kal rih ang a, James-a erawh chu a awmna kohhran hall atangin a awmna tur inremchangah a insawn chhuak ve dawn ni awm tak a ni. Kar hnih liam tawhah khan James-a hi a nupui leh a fanu mal kum nga mi velin an han zawm ve a ni. Covid Care Centre, CCC, ah ei man pek a ngai tawh dawn. Health and Family Welfare Secretary R Laramnghaka chuan Covid Care Centre, CCC-a ei leh in man chu Below Poverty Line, BPL, chhunga mi ni lote tan mahnia intum a man pek a ngaihtuah tur thu a puang. He mi chungchangah hian June 23 nilaini khan hriattirna a chhuah a ni. Health and Family Welfare Secretary chuan CCC-a awm BPL chhungkuate chu Chaw ei man awl tir an nih dawn thu tarlangin BPL chhungkua ni lote chuan mahni chaw ei man pek tawh tur a ni. Chhungkaw khawsak dinhmun harsa te chuan Officer in charge kaltlangin bialtu Chief Medical Officer hnenah ei man chawi lo turin dilna an siam thei ang. CMO ten uluk taka ngaihtuahin chaw man chawi lo turin emaw, a then a zar chauh chawi turin emaw ruahmanna an siam thei ang a ti. CCC awmte tana ei leh in man chungchanga sorkar thuchhuak hi thudang a awm hma chuan hman tur a ni. Khawvel chanchin thar ve thung. World record thar siama an sawi a ruala fa sawm hringtu South African nu fa sawm neia insawi leh world record siam thar anga insawi chu June 23 khan a fahrin chungchangah thudik hriat chhuah a ni ta. June thla tir lam khan African nu pakhat Gosiame Sithole kum 37 a upa chuan Pretoria damdawiinah a rualin fa sawm a neih thu a sawi a. A fate hi mipa pasarih leh hmeichhia pathum niin vawi khatah a hring niin Pretoria News chuan a tarlang a ni. Mahse hetih lai hian a pasal. Teboho Sotetsi chuan a nupuiin fa sawm a hrinte chu an hmel a la hmu lo niin a insawi a. A nupui hian sum beiseiin he thil hi a phuah chawp a nih a rin thu a sawi hnuah rinhlelhna a lo piang ta nghal a ni. Nimin piah June ni 23 khan a ruala fa sawm hrinna mak tak chungchang chu chhui zui niin a hmawr an bawk fel ta a ni. An sawi danin South African khawpui bul lawk Tembisa Hospital-ah Gosiame Sithole chuan Eng naute mah a nei lo tih an sawi a, tual chhung thuneitute pawhin Miss Gosiame-in tun hnaiah nau a pai lo hrim hrim tih an chhui chhuak bawk a ni. Pretoria News-a thailangtu news editor Piet Rampedi chungchang pawh dan anga hmalak a ni dawn tih thuneitute chuan an sawi. Rampedi chuan zawhna te changin South African sorkar chu thudik thup bo tumah a puh let a, a thil thailan chu thudik ngei a nih thu a lo au chhuahpui tawh a ni. Central China Martial Arts School kangah naupang 18 an thi. Beijing, Chautio News tarlan danin tukin zing khan Central China Martial Arts School-ah kang mai a chhuak a. Local media report danin naupang hi kum 16 atanga 17 inkar an ni a. Zhecheng County Government chuan boarding-ah hian school naupang 34 awmin 18 an kang hlum niin a sawi. Thuneitu lam chuan Zhecheng County, Henan Province Martial Arts School Manager hi an man nghal a ni. Naupang 60 inhliam zingah pali te hi an na hle a. Henan hi Traditional Chinese Martial Arts pianna hmun niin lar zet mai Shaolin Martial Arts School awmna kha a ni a, tun thlengin kang mai a chhuah chhan hriat a la ni lo. Greek puithiamin ama chungchang ngaihtuahtu Bishop pasarih te chu acid hmanga beiin an dinhmun a chhe hle. Theophylaktos Kombos kum 34 mi chuan Greek Orthodox Church-a Bishop tanglai mi pasarih te chu acid hmangin a bei a, an zinga mi pathum te chu an dinhmun a khirh hle niin an sawi. Greek media in a tarlan danin Kohhran puipa te chu Hieromonk kum 39 Kombos chungchang ngaihtuah ho turin Athens-ah an pungkhawm tih an sawi a, Puithiam Kombos kum 34 mi chu damdawi ruih theih hman khaw lohna chungchangah case a awrh niin an sawi a, kum 2018-ah Puithiam kawrfual ha chungin a zahmawh hrulah damdawi ruih theih 1.8 gram an man a, Prosecutor hnenah mimal hman atan a kawl thu a sawi a, a hnuah Facebook lamah a thil sual tia ngaidam turin Pathian hnenah a dil a ni. Mahse he Bishop ho intawhkhawmna chu rin phak bak piah lama vanduaina thlentu ah changin Kombos chuan a kohhran huang atanga peh chu a nih hlauin phuba lak nan hetiang hian a che zui ta a ni. Heng Bishop pasarih te hi an kutah leh an hmaiah te acid a theh an ni a, an dinhmun chu an lainat awm hle a ni. Hearing neihna Kombos mantu Police Officer leh Lawyer pahnih te pawhin hliam an tuar niin an sawi bawk a ni. An zavai hian Hospital lamah dah luh nghal an ni a, Athens Archbishop chuan vaneihthlak takin a chhe ber kan pumpelh hlo a ni, a ti bawk. Philippines President hlui Benigno Aquino a thi. Philippines President hlui Benigno Aquino chu kum 61 mi niin nimin khan Manila-ah a boral. Aquino hi kum 2010 atanga 2016 inkar khan Philippine President a ni a, kum 2022 a President atana Aquino laltu Supreme Court Justice Marvic Leonen chuan President hlui thih thu hi a sawi a ni. Aquino hi kar hmasa ni nga ni khan damdawi inah dah luh a ni a, a thih chhan erawh chiang taka hriat a la ni lo. Nawi nawi tih a hriat lar Aquino hi kum 2009 a nu President hlui Corazon Aquino a thih hnu khan President atan thlan tlin a ni. Aquino sun nan hian nimin khan Manila a Senate building a an ram flag chu a ngul chan vein an zar a ni. Hong Kong a democracy thlawp tu langsar Apple Daily chanchinbu chu tih tawp a ni ta. Hong Kong a democracy thlawp tu chanchinbu Apple Daily News chanchinbu hnulung ber tur chu tih chhuah a ni a. Vawiin atang chuan he chanchinbu hi tih tawp a ni tawh ang. Kum 26 chhung tih chhuah tawh Apple Daily chuan National Security Law thar bawhchhia pua chanchinbu neitu leh staff thenkhat te man an nih hnuah leh an office te dap a, An thawhpui company te hrek sak an nih hnuah chanchinbu hi tih tawp a ni dawn tih Nilaini khan an sawi a ni. Apple Daily hi democracy thlawptu China leh Hong Kong sorkar pawh huaisen taka sawisel ngamtu a ni a. Chanchinbu neitu Jimmy Lai chu ram dangte thawhpui a puiin Nikum August thla khan man a ni a, he mi tum vek hian police 200 velin newsroom office hi an dap bawk a, kar liam ta khan police 500 velin office hi an luh chhuah leh a, executive panga an man a, an chanchinbu nena inzawmna nei company te chu an thil nei leh khawih chet thei loin an hren sak zui bawk a ni. Website ah Apple Daily chuan thawktute himna leh an dinhmun ngaihtuahin chanchinbu tih tawp mai hi an rel tih an tarlang a, Kum 26 chhung an chanchinbu lo ngaihhlut saktute chungah lawmthu an sawi bawk a ni. Paper publisher Next Digital chuan thawktu 600 vel awmna Apple Daily chu Hong Kong boruak awm dan avangin tih tawp a ni tih a sawi ve bawk. Mi tam tak chu Apple Daily chhuak hnung ber lei tumin zing atangin an intlar a, an ram huna chawhma dar sawmah chanchinbu hi an hralh zo vek tawh a ni. Chanchinbu chhuak hnuhnung ber hi copy makta duai khat an ti chhuak a, Hei hi ni danga an tih chhuah thin nain a let sawm zetin a tam a ni. Nilai ni zana company in chanchinbu a tih tawp a nih tur thu a puan hnu lawkah pawh anmahni thlawptu mi tam tak chu ruah sur hnuaiah an office kawtah pungkhawmin an thlawpna an lantir a ni. Apple Daily hi Hong Kong-a democracy thlawptu chanchinbu lian ber a ni a. China leh Hong Kong sorkar policy leh hruaitute huaisen taka sawisel ngam a ni a, hei vang hian China sorkar pawhin a ngaihmawh hle a ni. Official te chuan kum 2019 atang khan he chanchinbu ah hian Hong Kong leh China sorkar sawiselna leh ram dangte hnena hrekna tura ngenna article 30 vel zet an ti chhuak tawh niin an sawi. Awle khati zawng kha chanchin thar kan rawn puan theih te chu a ni a, Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaia chungah kan lawm e.